zio chen chuan he Dragon Island ah hian zawi le ke kan oma God Leonan po a om ve nge yang ti in masela God Leonan zon na tur ero a sha hau lo thung zio chen chuan engtin nge God Leonan chu ka zon mu ta kang le tia angai to mek lai chuan a om na lai chuan midang an om ve reng ti chu sha thua in chu ve le chu midang om ve te chuan zio chen chu an man ro mang chuan anon be nga la ma se zio chen chuan chu ram be na chu alo bum thei lo be tu te jing mi pakhat chu zio chen bula chuan ron chukin zio chen a ani nge yem ti te chu aron fia chu pa chuan zio chen he na chuan an jeng master in zio chen chu man nge adu thu le zio chen a man adu ema wanga anni pathum te atir thu chu alo soya chu vele anni pathum chuan zio chen chu lo din hualin zoimong chuan zio chen chu an lo pan hnaya zio chen chuan anni hena chuan engwanga ama chuman du nge ani ti chu azota masela sipai ho chuan an shil du bik thak lo chu vele sipai ho te chuan zio chen chu ron zuan deuh thutin masela zio chen chu haloin bum mana zio chen chuan anni pathum chu be ve ngalin intam hne viu masela zio chen chu anni pathum tan chuan hne rual ni lo zio chen chuan pakhat te te thatin pakhat chi tha mabak to ti lain chupa chu atlan chia zio chen chuan chupa chu wa zuin chupa chuan ama thatlo turin zio chen chu angen chem maya zio chen chuan chupa hena chuan aniang master chu tu chenge ani chu zot non le ngatin chupa chuan engkim mashil tur thule gu chung ko mi le sa ni thule aniang master chuan vaukama nula mel thatak mai tonga chunu chuan nine province a lalphanu ani thu chu soin chunu nen chuan inrem lo na lian dakin nei ni na sia yang master chuan lalphanu ti lomna nangma thaturi miron tirani ti in chupa chuan lo soya chupa chuan kan du wang reng ron pe che kan ni lo khongai takin bingkal tir samro ti in zio chen chu anun na zo sak turin angen le a zio chen po chuan zawi bokani mo ti in zawi chu tha ngei thai na hreveta a Heart Lake Island a gu chungkwa te omna chuan zawi po chu halo oma zawi na hasakor lo chul mol mol lai chuan gulwa chuan nuamati le ti lo te chu zotin zawi po chuan nuamati thule an ngai sak ema wanga alom zia thu te chu gulwa chu halo hrila gulo po chuan omlo la chu kathi dei tong mole ti in alom ema wang chuan an chung koin thla chon thil kumsang khat lai upa fer pin chu pe ka tuma chutia pek tuma akal hnai lai tak chuan sakor chu lo tal thutin zawi po chon gulon hena chuan engem zia chu azot ngal thuaya gulo po chuan an chung koin ro chun thilani thule anun na achan saka wanga peka du thu te chu soin zawi chuan engma loman du lo thule loman du awanga chanpuya ni lo thu te chu lo soin chu her pin chu alo nara gulo po chuan alom ema wanga peka tum thu mai chawin alo chang ve boka chutia asoi rual che chuan asoi zio chen kha aman turami atir to thu te chu soi bokin zawi chuan a unicorn hena chuan theitelawa ama por na hunve turin atia unicorn te po chu rang tak mai chuan a chuak ngala zawi chuan zio chen thatura sipai atira wangin gulon hena chuan lom thu te chu alo soi luam boka zio chen chu lo lang le in gu chung ko ho omna chu mun sang taka tang chu da lo ena zio chen chuan amun omdan le veng tu ani da dan te chu huluk takina ena veng tu pani te chuan engenge molo soin an lal fa pa ina meichia chutiang emema haduata hanga isak chu an hrengai lawa pakhat jok chuan a mel tha hle ni mai thei sin te chu alo ti ve boka zio chen nan na chungan hriat chuan zawi chuan helai muna homdenen hian inkum ka ina thatak an ne ni ti chu alo hra thiam ngala chu vele zio chen chu tuya chuan zuang thla in zawi chu tha tumta a veng tu pakhat chuan zio chen a thom chu hria in ai dring hal ata mase chu veng tu chuan e po ati mai in zio chen chuan athnung lama tang chuan ni kho shelo chuan lo siama guyan an hena chuan veng tu pakhat hian an tumle an rom han angchia thila thlen thu chu ron soin an thil ti atan chuan damdoi thami an man thu te chu aron soya guyan chuan veng tu hena chuan engkim yang master shel shevek ro uti in chu veng tu chu akal tira heta thu pe tu hi guyan ni in gulo pu ani kha thil thalo tak tian tum ni na lang zio chen po chu thom dim le phim khur tak chuan gu chung ko ho omna chuan a luta zawi omna ruma chuan lut zelin zawi chu tui tak chuan alo mu hila zio chen chuan zawi mu hil lai chu thangal mai chu an tuma masela zio chen chuan zawi chu achema hatin mek lai chuan zawi chu ron tong vain enge thlengta chu aron tia
chu vele zio chen chuan zawi chu thatle talovin achem chu anda thla a chuta zio chen chuan mei khurim chu hria in mei khurim ron chuan lam chu apan ngal wata mei khu ni lovin damdoi ani ti chu hria in chu damdoi chu adi tlonghal wata chu damdoi chu ati bonghal veka zio chen chuan zawi chu min an bumani ti chu sathiamin zawi nena chuan vakal hnain min ti na ti tuma tuna nangmale nangma in talok ta ni hi ti in zio chen chuan a soya chuti vel mek lai chuan mi ron kal thom chu hria in zio chen chuan rang tak mai chuan achem chuan zawi chu ron thang ha la tuma zawi avit fu rep tia chuan gulu chu aron thlenga zawi avit tur chu halo dang man shrama chu vele zawi chu ron tho deuh tial tialin zio chen an mu chuan zio chen chu ati chuak ngala gulu po chuan zio chen chu en pa in nang hi mo zio chen chu ati ve ngala chuta gulu chuan damdoi in harim chu hria in zio chen chu kokin he ivan ten nom ve a zawi hi damdoi ten lo hrai vela mo tin zio chen chu haron koka zio chen chu ron soi thiam ngalin zio chen chuan midik takani thule tuma damdoya a hrai rui lo thu chu halo soya chuta guyan chuan zio chen hena chuan dot soibel to su ti in apawar chuan zio chen chu aron be ngala zio chen chu loin dang ma sela ha dang zo lo hle china damdoi chungchang an soi kha heng damdoi vela hian guyan hi thuk takinai nam hnoi ti hi alang reng ani zio chen chu tlan chele ngalin zawi po chu theilo chuan aron tlan chuak ve ngala gulu chuan zawi hena chuan lo om mai mai ro sipayan tamthowa zio chen chu tlan chuak mi lawang ti in masela zawi chuan zio chen chu akut ngai tha adu wangin atlan chuak ve ngal gulu chuan zawi chu zui chuak ve ngal mai chu tuma masela guyan chuan gulu chu lo dangin kan mission kha reng ro dragon king tui kan lak nge nge angai kha ti in mase gulu chuan tuna tan ri chuan zawi hi commission poimo berani ti in zawi chu azui ngala hun kal to lo langin sipai pa zio chen nan na adop pa kha lo langa chupa chuan zio chen hena thileng ki mashil thule zio chen chu alo kal watarin thu chu asoya guyan chuan chu damdoi chu hal tura ti in chu damdoi chuan zawi chu athi chaklawanga ti chuan zio chen chuan zawi chu olsam takin atha theidon ani ti an hriat wang ani guyan hian he damdoi hi hal tura ati ni zawi halo lan atang khan gulu chuan aril ru tak tak an misona api thei to lawa aril ru tak tak misona apele theidona a hriat wangin guyan hian zawi hi thiturin du ani zio chen chuan veng tu te ho chu ne viau hlom main zawi ero damdoi na tho awang khan engma chu ti theilo gulu chuan zawi chu lomboi pui ngal watin nang chu ti khan lo om mai mai ro kema hian kan tiange intina palange ti in thinrim tak mai chuan zio chen chu apan hnaya gulu chuan zio chen hena chuan kan lo zong reng to che sin helai hmuna hian thitura iron kal ka ding mi alawa ti in zio chen chu aram be ngala 8 scroll transformation churon mangin gulu power he skills hi offense le defense chuan atha hlea beipo a hau tak hle don ani My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still gulu chuan zio chen hena chuan itlan cha theila wang ti in zio chena haron beina chu apok deu dur maya mase zio chena po chu ama ang mai mai ne to big low ama ai fe na chak to zoka skill start tak tak te po anei to bok gulu chuan zio chen chu aram be chun zom le ngala I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. gulu chuan to mai mai chu hatum lova chu awang chuan a skills chak tak mai pakhat white tiger chu aran summon mi mai chu white tiger chu a hu hang po chu hana maya avoi khat khoi lek po mihring pangai tan chuan dam chuangai na homlo hrim ani zio chen po chuan chu thil zet chu ne har sadon hle ni ti chu sathiamin a theina tak tak dragon spirit chu harang kau chuak ve mi mai boka
White Tiger Spirit le Dragon Spirit chu anin din chilran to mai chuta chung White Tiger Spirit le Dragon Spirit te chu in bein voi khat anin beina chuan na satak mai chuan a puak ngala chu thil puak chu a force anat ema wangin zawi te tak ngel pot chu an lo hoi chuak thei meu lo chutia thil puak te a zo fel chuan zio chen chu alo omle to chuang mi lawa gulu chuan zio chena homlo tia mu chuan zio chen chu atlan che thei lawang la taka thleng mi lawang ti in sipai ho chu zio chena zong tur chuan a tir chuak ngala sipai pakhat chuan guyan an hena chuan zio chena tlan bo thu te chu alo thlena guyan po chuan an pena fel vekani ti chu a hrathiam ngal masela guyan chuan pomthiam tak mai hian mishingin kan tuma chan hai ro pathian ta ani e tin Dragon Island a dan oma wangle si changrel mami kani awangin ka chet vut hi athiang lova yang master naya omrengla adikane mai ti in asipai chu atir le ngala ram hnoilama chuan zio chena te po chu anlo zong ve na sa hlea chutian zon deuh fe nu chuan ke hniak chu atmuta a zio chena ke hniak ni nge inan ngaya chu ke hniak lampang chu rang tak mai chuan an pan phei ngala mase chutian kal ran nu chuan an bulloka thinga chuan zio chen chu alo biru reng chu alo nia zio chen chuan guyan chu wangji feile le iwe te ai khan an chak fe zo kani ti chu a hrathiam zio chen chuan gulua an zawi aom puya haveng tla tani si chuan achak belvat vatagai ti chu hrathiamin achak belvat vat nan chuan malak po atum hle atuk zinga zio chena hakal ve lai chuan thil pakhat hi palfu hlawin chu vele thang chu aron pera zio chen chu mauzum tam tak mai hian arang kho ngal chur chur mase chu zong chu zio chen chuan lo bum fai thei vekin zio chen chu pangai tak chuan a kal chhun zom le ngala phun de unwa no in engtin nge mi te hian thang hi an ra per thei jok ke chu kara ma hawin thang ani ti ka hreto ania te chu anti vela chu vele zio chena kalna lai chu ron ta deuh hokin chulai kwa chuan zio chen chu atla deuh wang chu tiat lak deuh wang nu chuan zio chen chu crystal tam tak omna a hian na tlalut hlol maya zio chen nan chung thilte an mu chuan mak chu ati dewa aom na mun chu khoi lai nge ti chu a shalo tak zet chulai hun chu Dragon Crystal Cave tia an ka mun hi ania chulai huna chuan Dragon Crystal hlutak tak te chu akat nuk mai boka zio chen chu hoi kwal deuh vutin Dragon luru chu a hmuwa chutia Dragon ru ro a hmu zo che chuan Crystal eng tak mai hi a hmu hal boka chu Crystal eng bik tak mai a hmu na lampang chu apan zui ngal zat zio chen chuan chu thil chu khoi ngalin masela rei tak chu a khoi theilo chu Crystala Dragon Essence om chu achak em maya mase zio chen chuan lak ngei chu tum chu Crystal chunga energy om chu achak em maya zio chen nan avoi ni nana lak tuma an hum le che chuan energy chak em mai hi aron pe chuak ngala zio chen nan chu Dragon Crystala energy zong a hip chhuat chuan chakna na satak anei belani ti chu in shia in abul nai vela Dragon Essence zong chu lak veka chak tak ni the chu a in ringa masela kha energy a hip zo khan abul vela Dragon Crystal zong te chu lo thim vekin chakna nei to lo ang mai chu nan lo oma zio chen chuan chu tum zui ngalin a crystal hip lai kha manrua tan arem e mai ti in kentel chu atum ngala chutia chu atum mek lai chuan pu kongkolama tanga thomron chuak chu a hria a abiru ngal vat chuta thomron chuana tang chuan 3i divine wolf te chu aran tlan sia din hun hlo thon oma an ding ni na lang